Thuhlaril bungriatna thu thutluang sap rawnga prose tiin a huam ang te chu thu thutluang tih hian a huam ve nghal a Mizo tawnga thuziak bul lo intan dan leh kawng hrang hranga a than dan thlirna ah hian thuziak hrim hrim ngah deuh te pawh a tir lamah chuan telh an ni a mahse literature lo than rualin kan thu leh hla pawh a inthlifim hret hret a tichuan huang hrang hranga essay, novel short story, criticism leh thuziak zei dang deuh te leh chhep thlih thliah lovin a ziaktu leh phuahtu kut chhuak dang te nena indawt a remkhawm a ni ta zawk a. Hei hian mi pakhat hming lam nawn chhen tur a ti tlem deuh a, chhiar pawh a hahdam sawt ang. Chu bakah thuziaktu pakhat kut chhuak te hi chik zawka zir nghal a rem a. Inkawpkhawm mai thei chin essay, thawnthu, criticism leh thutluang dang prose huanga khung theih chin zawng chu dahkhawm zel a ni ta a ni. Thangliana, kum 1939 atanga 1960, Sap ho zinga Mizo faten an kawm tlang nel hmasak ber chu Lieutenant Colonel Thomas Hubbard Lewin kha a ni ngei mai. Mizo hming an phuahsak chu duh takin a pu a, Thanglian a nih chu pawi a ti lo hle. Mizo hnam chanchin chhui let chang piangin Thangliana hi lam hmasak pawl a ni ziah tawh dawn niin a lang. A hming kan lam loh theihna tur chanchin thlur thum thlur thum a awm. Hnam chanchin, history, leh tawng Language leh Literature zirna lamah Mizo tawng kal hmang neia zir hmasa leh ziaka dah hmasatu a ni a, Mizo Literature meichher chhi hmasa ber a ni tih hi phat rual a ni lo. TH Lewin hi April ni khat 1993 khan Bexley, England-ah a lo piang a, lehkha eng emaw chen a zir hnuin sipai lamah a lut zui a. 1957 khan India ram a rawn thleng a, kum 1964 khan Chittagong Hill Tract enkawl turin Superintendent hna a thawk a chelh ta a ni. Kum 1965 atanga ruk ruk chhung khan Lakher ram leh a chhehvel a fang chhuak vek a, a hnathawh dan leh a awm danah hotute lung a awi thlu ni tur a ni. Kum 1966 Tawp lamah chuan Deputy Commissioner ah dah a ni ta nghe nghe. Kumpinu sorkar hnuaia thawkin Mizo lalte nen a indawr nasa hle thin a, Mizo lalte pawhin an ngaina viau thin. Ram inrelbawlna thila a thiltih lam ai mahin literature lama hma a lo hruai dan hi chhinchhiah tlak lehzual a ni. Kum 1972 tira Zoluti Mary Winchester la chhuak tura vai an rawn len lai khan Sailo Lal Bengkhuaia leh Sangvunga te nen an indawr thin a, chutih lai chuan Mizo tawng ka hmang thei nual tawh tiin Thangliana hian a ziak. TH Lewin, A Fly on the Wheel, 1912 ah hmuh theihin a awm a ni. Chittagong. leh a chhehvel tlang rama cheng tlang mite tawng hi nasa takin a lo zir a. Kum 1969 khan lehkhabu tha tak The Hill Tract of Chittagong and the Dweller Therein with Comparative Vocabulary of the Hill Dialect a chhuah a. Kum 1970 ah Wild Rice of South Eastern India a chhuah leh a. Hill Proverb of Inhabitant of the Chittagong Hill Tracts tih chu 1973 ah chhut a ni bawk. Heng bakah hian lehkhabu hnih lehkhabu pahnih tha zet zet kum 1974 a chhut Progressive Colloquial Exercise in the Lusai Dialect of the Zo of Kuki Language with Vocabularies and Popular Tales leh 1912 a chhut, A Fly on the Wheel a ziak bawk a, tin, thuziak pawimawh tak tak dang chanchinbu a chhuah tak te a nei bawk. A lehkhabu ziak atanga thil lo lang chiang em em thenkhat chu pakhatna, Mizo tawng hi Roman script tuna kan hman ang a ziak. a tha berin a ring a, a benga a hriat chu ziakin a lo dah chhin a, thubul AOB siam chiah lo mah se AOB siam nana kawng sat tu hmasa ber a ni. Pahnihna, Mizo tawng kal hmang a hria a, a lo ziak chhin ang chiah a hman zui a thahnem tham hle. Pathumna, Mizo thawnthu, folktale, ziakin a dah a, tawngka a inhlanchhawn chi, oral composition, ziaka dah chhuak hmasa ber a ni. Palina, Thuziak awmze nei, written literature, bul tantu leh Mizo leh an chheh vela hnam dang chanchin ziak nachang hre hmasa hmahruaitu pawimawh tak a ni. Kum 1970 ah daih tawh khan Thangliana hian Mizo tawng a lo ziak tawh zu nia. World Race of South Eastern India 1970 bu kan en chuan phek 25 atanga 52 inkar velah hian Mizo chanchin chi hrang hrang a lo ziak tawh a. Mizo tawng thumal thenkhat Thangliana ziak dan hi i han thlir teh ang. Lusei kan tih tak hi Lusai tiin a ziak a, Khuavang kan tih tak hi Kuavang tiin a ziak a, Pathian kan tih tak hi Patian tiin a ziak a, Lal, Chief, kan tih tak hi Lal tiin a ziak a, Thlanrawkpa tih kan tih tak hi Tlanṭawkpa tiin a ziak a, Vanhnuailiana tih hi Vanhuilen tiin a ziak a, Rothangpuia kan tih tak hi Rawtawn Pawia tiin a ziak bawk a ni. Heng lo pawh hi thumal eng eng emaw a lo ziak tawh a, Mizo chanchin sap tawnga a ziak chu thuhran ni se, Mizo tawng ngeia a rik dan ang anga a lo ziak tan hi a chhinchhiah tlak viau mai. Colloquial Exercise bu hi kan thlir chian chuan Thangliana kut chhuak hlut zia hi a chiang tawlh tawlh a ni. Mizo tawng kal hmang hi a lo hre tha hman hle. Thumal tam tak sap tawngin a let a, thawnthu te a let ling zel a. Mizo tawngin thusei tham tak tak a lo ziak a. Zirlai bung sawmkua bakah thawnthu pathum leh hrilhfiahna chip chiar tak a ziak vek bawk a ni. Heng thawnthu pathum Chemtat Rawta, Lalruanga leh Kung Awri te hi hmanlai Mizo thawnthu zingah pawh a lar leh ngaihnawm tak tak te an ni. Kung Awri chanchin a sawi tan dan hlawm khat chauh i han ziak tel teh ang. Kung Awri chanchin a pa chu. Nopui a neih loh thlangra hnang a hlai a kut hling a sat chhun a a hling chu naute a at chang ta chutichuan naute apiang chu a nu a neih loh a hming a chuan kungawrhi a ti bul tun hmul khat te an ei tir a buhfang khat te an ei tir a a lian diau diau vei. Chutichuan kum hnih kum thum a nih chuan nula a tling ta, a hmel a that zit. Chutichuan an khua rawl thar te inneih an tum a, tuma a pa in a phal loh. Chutichuan keimi rawl thar a hniak a fun a rap a arpu a rep a, tichuan kung awri chu a dang lo ta. Han thlir vang vang hian. Chu hnang kut chutichuan nu, pa chuan khat kum nula leh thumal dang pawh hi tunlaia kan tawng hman tlanglawn ber a ni ta zel a. Thumal inzawm deuh leh a ziak dan kal hmang thlak thleng leh siam rem tak te pawh hian kawng zawng an bo lo. Number chhiar dan pawh hetiang hian a lo siam bawk, pakhat, pahnih, patum. Pilai panga tiin tin thumal kut hand hnar nose mit eye beng ear lu head lei tongue pum belly mei fire tui water ni sun lei earth thla moon lam road te leh tlema kan her rem tak nghah fish tisum hair fawap to kiss dizu beer. Dawr, bazar leh thumal dang tam tak a lo ziak khawm teuh mai a. Mizo tawng thumal chu sap tawngin a awmzia a dah a, sap tawng thumal chu Mizo tawngin a let zel bawk a. Chutiang chuan thumal sanghnih chuang a lo ziak a, a lehkhabu ah hian a lo vawng tha khiau a ni. Zirlaibu atana Siam thumal leh thuchangkim, sentence, thahnem tham tak leh thawnthu leh a hrilhfiahna thuziak zawng zawng te hi Mizo literature intanna a lo ni ta a. Mizo tawnga thuziak hmasa ber leh ziaka Mizo tawngkam leh thawnthu dah hmasa ber a nih avangin Mizo thuhlarila mi hmasa ber leh a hmahruaitu pioneer chhuanawm tak a ni. Ram inrelbawlna leh. Ram inrelbawlna lam chauha pasal tha a ni lova, khawvel finna leh thiamna khawvelah pawh mihrang hriatna a pasal tha nih tling tak a ni. Sorkar hnathawka lo kal pawh ni se, Thangliana hi Mizo tawng leh literature chhui leh zirtu zawng zawng tan khawnvar hmasa ber a ni reng tawh dawn a ni. Pu Buanga leh Sap Upa, Rev. JH Lorraine, Mizovin Pu Buanga tia an lo koh leh Rev. Doctor FW Savitz, Sap Upa zawk tia Mizoten an lo koh tak te khan January ni 11 1994 ah an rawngbawlna tur hmun an rawn thleng a, hna thawk nghal phatin April ni khat 1994 chuan AOB zir theihin an peih ta mai a. Thangliana lehkha lo ziak tawh dan zul zuiin Mizo hawrawp alphabet an siam a, a tirah chuan O, A, B, U, V, Chaw tih a ni a, mahse a indawt dan leh a rik dan hmanga tha zawk tura nia an ngaih vangin an rem tha leh a, tuna mi ang A O B Chaw D A F I X N H I J K L M N O P R S T T U V Z hi kan lo nei ta a. Hmanlai chuan J hi chei, T hi thaw tia lam thin a ni awm e. Lehkha chhiar thiam leh ziak thei an lo awm tak hnuah chuan lehkhabu siam chu thil tul ber a ni ta. Zosap ten lehkhabu an siam hmasak ber Mizo zirtir bu Mizo tawng zirna tur lehkhabu pante chu October ni 22 1996 ah an siam zo ta a. He lehkhabu chhut hmasak ber First edition hi hmuh tur a awm tawh lo va, chhut hnihna 1901 Assam Secretariat Printing Office, Shillong chhuak chu hmuh tur a la awm thung. Phek 27 a chhah Mizo zirtir bu a chuang ngei thu hlawm khat chauh han tar lang ila. Tha taka awm i duh chuan Pathian hlau rawh. Jehovah I Pathian i thinlung zawng zawng nenin, i rilru zawng zawng nenin, i theihtawpin, i fin zawng zawng nenin i hmangaih tur a ni. Nangma i inhmangaih, nangma i inhmangai angin i vengte pawh i hmangai tur a ni. Zing taka Pathian zawng rawh, nilengin hlau rawh. I thil tihna zawng zawngah Pathian awi rawh tih a ni. Thangliana ziak Thangliana ziak chunga chuangin behchhan tur hawrawp thar siama ziak an ni bawk a. Keini thangthar te tan pawh chhiar a hnip deuh zaih ta mai. Chhiar leh ziak An zirtir rualin Pathian thu leh Kristian nun kaihhruaina tur thu tha an ngaihtuah tel zel a, thuziak hmasa te hian ringtu te nun pawh a hneh hle thin. Zohmatawng pahnihte thil tih pawimawh tak chu Bible lehlin a ni. Kum 1995 August ni 21 atangin Chanchin Tha Luka ziak an letling tan a. Chumi hnuah chanchin tha Johana ziak an letling leh a, heng lehkhabu pahnihte hi 1998 khan British leh Foreign British and Foreign Bible Society, London chuan an chhu a, Mizo tawng hlaka ziak lehkhabu tia chhial ngam tia chhal ngam chhuah hmasak ber a ni a, Mizo Kristiante tan phei chuan a hlu lehzual a ni. Luka leh Johana ziak hi. Tirhkohte thil Tih, tuna tirhkohte thil tih tia lehlin in a zui nghal a. Kum 1994 khan London ah bawk chhut a ni leh a. Tichuan, thuthlung thar bu a mi lehkhabu hrang hrang te zawi zawiin an letling ta zel a. Zosap Hluia leh Zosap Thara ten an letling bawk a, a chang chuan an thlir ho bawk thin. Bible hi Thuhla ropui tak tak dahkhawm a ni a, literature hmanraw ropui leh daihzai ber a ni bawk. Chu mizul zui chiah chuan Mizo Bible hi literature ropui tak a ni. Lehkhabu pakhat Malkhaiah chuan Bible aia Mizo rilru leh ngaihtuahna ti danglam hneh lehkhabu pakhat mah a la awm ngai lo va, awm pawh a awm thei kher lo vang. Mizo tawnga thuziak Tha leh awmze nei tak tak te hi Bible thuhrin, Bible atanga thu inchhawp chhuak a ni fo mai. Chuvangin, Mizo literature chanchin leh a kaihhnawih thil te kan sawi lai pawh hian Bible hi a kungpui ber leh a zi ding taka chu a lo ni zel a ni. Bible an lehlin tan laia an lehlin hmasak deuh ber nia lang Sap upain Porteus-a Chhiar ve chhin atana a thawn fapa tlanbo chungchang an lehlin dan sap upa kut ziak ngei atanga lak chhawn hi han chhiar chhin ila. A tira Mizo tawng an hman thiam dan chin leh a hnu lama a lo marmawi tak dan a hriat theih awm e. Hei hi February ninga 1996 a sap upa lehkha thawn ami a ni. Saint Luke. Xv 2 32 in Lusai, The Prodigal Son, Duhlian Dialect. Mi tuinema fapa pahnih a ne. A naupang zah in in a pa hnenah ka pa ro ka chan ai min pe rah tiin a ti a. Tin, a sum an pahnih a hnenah a sem a, ni rei lo te ah a naupang zawkin a sum a zahin a kham vek a, khua lam hla takah a kal ta a, chutah chuan nuam lutukin a awm a, a sum chu a boral tir ta a. Chang thum chauh hi tar lang ta mai ila, a tawpah chuan Finis tih a inziak kalh a, Porteus a lehkha lehkha ah chuan Hunterian system sipel dan siamin a insawi bawk. Hetiang dinhmun atang hian tuna hawrawp leh thuziak dan hi a lo piang chhuak ta zel a ni. Pu Buanga leh Sap upa hian Mizo literature innghahna lung an phum tha hle. Bible an letling a, Pathian thu lam ziakna lehkhabu hrang hrang an letling bawk. Chung zinga langsar zual te chu Isua chanchin, 1905 a mi. Lal Isua hnenah lo kal rawh, 1905 atanga 1906, thu inchhang, 1908 te leh Sa Upa leh Pastor Challian te kutchhuak, Pathian Robawm te, Pastor Nupui tih te, Pathian Lehkhabu Chanchin tih te, Pu Buanga Lehkhabu Siam, The Lusai Grammar and Dictionary, kum 1998 a mi leh Doctor of the Lusai 1940 te phei hi chuan Mizo tawng leh literature hmasawna rahbi hi an tuk nasa em em a ni. An lehkhabu siam apiang mai chu anmahni thlur theuhah a hmasa leh a awmchhun a nih zel avangin midangte tan kawng sialtu pawimawh tak an ni zel mai. Thu lam chauh ni lovin hla lamah pawh Pu Buang leh Sap Upa hian hma an hruai tha hle. Kum 1995 tawp lamah Jisu vanah a awm an tih hla an siam a, chu chu Mizo tawnga Pathian fakna hla chhuak hmasa ber a ni. Hla dang an siam belh zel a, Sap hla atanga lehlin leh phuah belh te a ni hlawm. Kum 1999 ah chuan Kristian hlabu hmasa ber Hla 18 chuanna an chhe chhuak ta hial a, chung zinga hla pasarih chu Pu Buanga te thian dun hla a ni. Chungte chu pakhatna Isua vanah a awm a, pahnihna khawvel a ka awm chhung zawng, pathumna tunah ka aw tunah ka awi ka awi ange, palina enge sual tifai thei ang, pangana thawnthu hlui min hrilh rawh. Parukna, Isu Behram vengtu angin pasarihna, Isu tidama khawvela a haw. Heng hla atanga lang chiang tak chu tuna aw kan hman thin a angah hian o chauh an hmang a, s aiah sh an hmang a, h kan hmanna angah hian an la hmang tam an la hmang lo an la hmang tam lo hle. Amaherawhchu. Bul an lo tan dan hi a chhuanawm tak zet a ni. Tuna kan Kristian hla bu-ah hian Pu Buanga hming chuana hla 24 leh Sap upa hming chuana hla pasarih a la awm. Mizo thu leh hla tih hmasawn kawnga an thawhrim rah chu thangthar ten kan tel chho ta zel a ni. Zosap hria leh Zosap thara Zosap hmatawng pahnih rawn thlak a, Mizorama Kohhran ban rawn phuntu Rev DE Jones leh Rev Edwin Rowlands te hian tisa leh thlarau thila ah Mizote min dawng kang nasa tak zet mai. Zosap hluia DE Jones hi kum 1997 a lo chhuak. Kum 1926 thlenga rawngbâwl a ni a, Mizo pa kum chhiar chuan Mizoram chhungah kum 30 zet a che tla a ni. Zosap thara E. Rowlands erawh chu kum 1998 ah a lo chhuak a, kum 1998 thleng chauh a awm a, mahse Mizo te kawng hrang hrangin a chawi kang nasa hman hle tho mai. Anni pahnih inkawp hian Mizoram chhim leh hmar an hrut rual tha hle a, chanchin tha engah Kohhran ho bul tanpuiin Pathian thu te, lehkha zirna lam te, rimawi lam leh literature lam te nen hmasawnna kawng an zawhpui nasa em em a ni. Bible lehlin hna an rawn thawk chhunzawm chat a, Mathaia, Marka, Efesi, Kolosa, Filipi, Eklesia, Filemona, Galatia, Hebrai, Korinth, inlarna tuna thupuan ni ta te an letling a, a tahtawlin an chhu a, an chhuah zel a. Lehlin hmasa te an letling tha nual bawk. Sikul zirlai bu lam an siam nasa hle bawk. Chhiarkawpna bu ho te, zirtan bu te, zirtirh bu thar te, thuro bu te, bu lai pakhat leh sawm bu lai pakhat leh pahnih hma bu leh sap tawng zirna bu chi hrang hrang te, hriselna bu leh lehkhabu dang an siam zel a. Mizo tawng leh literature hmasawn zelna rahbi tangkai tak a ni. Thu lam ang bawkin hla lamah pawh an thawk hlawk hle. Hla phuah leh lehlin thiam tak an ni a, tuna Kristian hlabu hman laiah pawh hian Zosap hluia hla 40 leh Zosap thara hla 83 lai a la chuang. Zosap thara phei hi chuan Pathian chawimawina hla bakah Mizo hnam hla a phuah nual a, kum 1903 khan Mizo fuihna hla Mizo kan ni lawm ilangin kan hnam thatna thu zawng zelin thil tha in kan ram thil tha in kan ram ti mawiin Mizo lawm teh u tiin a phuah a. Mizo nula leh tlangval kawng dik zawh a thil tha a thang lian turin a fuih a ni ber mai. Ka nausenin tunge min kawl tih a phuah bawk. Ka dam lova a tlaivar a, ka tap a, min lo chawi mu thin. Hah takin chak lo chung pawhin ka nu, ka nu duh tak chu tiin hla a phuah atang te hian Mizo nun hlim thla a lo hai lang tha hle. Hla tam tak a phuah a, Kristian hla bu a lang pha tawh lo pawh hi a thahnem tham viau. Zosap te hla phuah leh lehlin te hian tunlai mit tunlai mit fima bih chian leh en chet chu en chet chet chu a dawl zo vek lo a ni thei e. Mahse, Mizo hla ah ri inpawl leh inang tlangpui rhyme scheme a rawn siam chhuak a, solfa leh hla kal hmang te, rimawi leh thu rimawi leh thu hman dan thlengin kawng a rawn sat a, tawng zir chawp e ti lovin Mizo tawng an thiam hle a, kan mi hmasa te phei chuan an tih dan hi an la kai lo thei lo a ni ta ber. Huvang an nei hlian hman viau a ni. M Suaka kum 1868 atanga kum 1953 Zosap pahnih Pu Buanga leh Sap upa ten Mizo hawrawp an buatsaih chhung hi thla hnih leh a chanve vel a ni. Tawng zir chiang chawpa hawrawp siam an ni na a, Pathian rawng an bawl theihna tura thil tul hmasa ber a nih avangin an thiam leh theihna zawng zawng an sawm khawm a, an peih fel ta thuai a ni. Mizoram sikul hmasa ber chu April ni khat 1994 khan ball hmunah hawn a ni ta a. Mizo hawrawp thar chu mi pahnih Thangphunga, Chaltlang Lalnita leh Suaka, Durtlang Lalnita ten an zir tan a. Anni pahnih hi Changsil lama Ko Kho Go tuna Ka Kha Ga kan tih lo zir sil tawh an ni a. A tirah chuan hawrawp thar pawh chu har an ti hle mai, mahse Ko Kho Go ai chuan awl zawkin an hria. Kar khat hnuah Lungleng Lal Khamliana pawhin a rawn zir ve a, ziak leh chhiar a thiam nghal thuai nghe nghe a ni. Thangphunga leh Suaka chuan lehkha ziak leh chhiar an thiam thar chu an hmang tangkai hle. Bible letlingtu Josap te chu an tanpui nghal a. Chanchin tha Luka ziak chu August ni 21, 1995 ah an letling tan a. Mizo tawng an thiam tak deuh hnu ah chuan an thawk chak leh zual. Kum 1995 September ni 16 ah phei chuan Pu Buanga chuan Mizo tawngin Pathian thu a sawi, sermon, thei ta hial a ni. Pathian biak inkhawm hun nghet pawh October ni hnih 1995 atangin an nei tan a, biak in an sa a, ni hnih dawn lai an sa a ni awm e. Thangphunga leh Suaka te tanpuiin Zosap te chuan Mizo tawng thumal an ziak khawm zel a. April ni 10, 1997 ah chuan Mizo Tawng thumal sanga vel lai an ziak tlar dul tawh a, chungte chu Pu Buanga khan dictionary siam nan a hmang tangkai zui ta zel a ni. Ziak leh chhiar thiam hmasa ni mah se, Thangphunga kut chhuak hi hmuh tur a awm vak lo a niang. Suaka erawh chuan thil chi hrang hrang chhinchhihin lehkha a ziak chhunzawm tha hle. Kum 1902 November thla a chhuak Mizo leh Vai chanchin lehkhabu ah pawh khan Suaka thuziak pahnih sakah thu leh Aizawl chanchin a chuang nghe nghe. Ziaka thil chhinchhiah bakah Pathian thu hril lam a tui hle a, hlimlamna boruak a hip nasa viau bawk. Thu leh hla boruakah a cheng kawp thiam a ni ber mai. Khamliana kum 1964 atanga kum 1945 Khamliana hi Lungleng Lal Lianlula thlah te zinga Lalngur Sailo fapa a ni. Kum 1964 khan Mizoram chhim thlang lama khaw pakhat Thehhlep ah a lo piang a, a pan a thihsan hma avangin A pu Savunga Sailo kiangah a khawsa zui ta a ni. Sailo Lal Savunga hi Lalfing leh Fel, British ho Vailian an tih mai khan kha thiana lo siamtu a nih avangin a tupa Khamliana pawh chuan a van neih phah a. Kum 1993 khan British ho chuan Lungleng ramah Khamliana an laltir ta a ni. A pian leh murna in a zir bawk a. Khamliana chu Lalfing leh fel tak, khua leh tuite enkawl thiam tak a ni chho ta a. Rorel thiam tak a nih bawk avangin a hun laia Mizo lal lar ber zinga chhiar tel loh theih a ni lo. A pu ang bawkin hnam dangte dawr dan a thiam viau mai. Sap hote chu thianah siam zel a, inlaichina tha tak a neihpui zel a ni. Zosap hmasa pahnih. Rev. JH Lorraine leh Rev. FW Savage kum 1994 January ni 11 a Aizawl rawn lut te pawh khan an hun remchang hmasa berah Khamliana hi a khua Lunglengah an zulh tlawh vat a ni. Zosap te hi nasa takin a pui chhunzawm ta nghe nghe. Khamliana hi lehkha thawn ziak hmasa ber a nih mai bakah thutluang tha tak ziak hmasa ber a ni bawk. A khua ten sakei aih dan kimchang ang reng takin April 1924 khan a ziak chhuak. Chu thuziak chu Zosap te khan an roh em em a, an kalna apiangah an keng zel a, sap ramah an hawn ta hial a ni. Khamliana hian June 16 1997 khan Kumpinu Lalber hnenah a kum 60 lal lawmpui nan lehkha a ziak a, chu lehkhathawn phek hnih chu Bawrhsap J. Shakespeare khan a lehlin sak a, a thawn thla ta a ni. Khamliana hi hotu, hmahruaitu leh biak rawn hlawh tak a ni. A hun lai khan lal leh lal thubuai a rem fo mai. Bawrhsap lam pawhin an rin leh biak rawn ber pakhat a ni. Bawrhsap apiangin an kawm ngei zel a ni. Kum 1997 a a pu Savunga Sailo a thih pawh khan Bawrhsap Tarmita khan Whisky um 60 leh Sechalin Khamliana hi a khuaah a zuk ral hial a ni. Bawrhsap NE Perry, Perry sap hun laia Mizo hnam dan an siam tum pawh khan Khamliana hi a sulsutu leh Bawrhsap tanpuitu ber pakhat a ni. Sesawng Lal, Lalhrima Sailo phei chuan Perry sap hian a hming a tum a ni mai a, kan pu Khamliana thupuah sa vek a ni e, a lo ti nghe nghe. Khamliana hi Zosap te tanpuitu pawimawh tak a ni. Mizote zinga lehkha Ziak leh chhiar thiam hmasa ber a nih avang leh Lalfing leh fel biak rawn hlawh tak a nih avangin Zosap te chuan an kawm ngeih hle a, tlawh pawh an intlawh pawh reng a ni. Suaka leh Thangphunga te nen tang rualin Zosap te chu Mizo tawng an zirtir belh zel a, Bible lehlin kawngah pawh an puibawm zel a, a inbe rawn tlang zel a ni. Tum khat chu Pathian nge ropui ang khua vang tiin Suaka leh Thangphunga chu a inhnial ta tlat mai a, chuvang chuan Jehova tiin an dah ta a. Mahse, hun eng emaw chen hnuah Khamliana chuan, God chu Pathian tih tur a ni, Pu Vana te kan ti a, chung Pathian te pawh kan ti thin alawm, tiin Josap te hnenah a han hrilhfiah a. Josap hluia DE Jones leh Josap thara Edwin Rowlands te chuan tha an ti ta hle mai a. Pathian tih chu God lehlin nan chuan an hmang hlen ta a ni. Lungleng Lal Khamliana chuan kum 1994 April thla khan Zosap hnenah lehkha a thawn a. Pu Buanga khan a chhuan em avangin a pa hmuh tir ve a chak tlat a, sap rangah a thawn thla ta a. Pu Buanga nu leh pa pawh chuan an fapa thawhrah a ni a an hriat avangin an lo chhuang hle a, an thian entir tur an zawng ruai a ni awm e. Chu lehkha thawn hmasa ber chu rohlu vawnin an vawng ta reng a, Lorraine Putara thih hnuin a nupui chuan a fapa Joseph hnenah bawk a rawn thawn kir leh a, Pu Buanga khan a roh hle a, mahse chu lehkha thawn chhunga thu inziak kha a lo la kai bik si lo va. A lehkha thawn bera kha an roh luatah an dahna an hai an hai chhuak zo ta lo a ni awm e. Khamliana lehkha thawn ziak hmasa ber chu hai chhuah zawh a ni tawh kher lo vang. Kum 1977 a Kumpinu Lalber hnena a lehkha thawn chu ama kut ziak ngei hmuh tur a la awm a. Ama kut ziak ngei nem kai chu he lehkhabuah hian ka rawn tar lang chak hle mai a. Mahse. Thlalak vel a buaithlak deuh avangin a thuziak dan dik tak leh tawngkam chiah leh a thusawi dan dik tak leh a thusawi kan hriat theih nan chu lehkhathawn ngei chu i han chhiar teh ang. Kumpinu Lalber Fort Aijal, 16 June, 1897, North Lusai Hills, June 97. Kan pi, hmanlai kan pi te leh kan pu te chenin i hming kan hre fo ve. Tuna kum 60 i lal ta tih kan hria a. Mahni khua kianga thiua a hun ni takin meipui kan en ang, kan lawm em em. Hmanlai chuan kan at em a, engmah kan hriat loh avangin i khua te kan run thin a. Tunah i tirhkoh te sapin Min hrilh a, i chanchin tlem leh mihring inthah a tha lo tih kan lo hre ta a, tuna chinah inhau kan sim tawh ang. Tuna zawng Padiri sap kan hnenah an lo kal a, Pathian lehkhabu te min sem sak a, anmahniin khawngaih takin lehkha te min hrilh a, keimahni tawng zawng ziak theiin kan awm ta e, kan lawm em em e. Nang kumkhua a khawvel a lal milian keini lusei mihringa chhiar tlak hlei lovin tun a nang ni ai hnena mi i khawngaih em em in thu kam khat sawi theih kam khat sawina thei tur lehkha thawn theitu kan hmu a kan lawm em em e. Heti hian i khua leh i tui kan lo chang ta a, ram hei chen nang nia buh leh ringin tunah zawng kan awm a, keimahni hnathawh ai pawhin sorkar pui hi kan lawm zawk vek e. Tin, Lusei lam zawng mihringa chhiar tlak pawh kan ni lova, tuna nang leh i tirhkoh ten mihring awmzia khawngaih taka min hrilh a, kan la hriat ngai leh i awmzia pawh tlem tlemin kan la hria ang a, tunah zawng mihring hnena thu kan kamkhat sawi dan pawh kan la thiam lo. Khawngaih takin a hna ngai. Hna lo thiam ang che. Tun tun hnu a nangni a zaran kan lo nung ve ang a, kan theih tawpin i thupek kan lo zir ve ang a, keini zawng i hnenah chuan fanghmir tia lek pawh hi kan ni lo ve. Keini a kar hi in dan pangaiin in hotute chu chan hlo lovin an awm ang. Khawngaih takin min ti a, kan lawm em em mai. A nihna a Lusei zawng engmah kan hre lo va, nangman khawngaih taka chanchin min rel sak chuan kan lawm em em ang. Tin, keini zawng nang milian i hnena lehkha thawn tlak pawh kan ni lo, khawngaih takin kan lehkha hi lo hmu ang che, chibai kan buk a che, i chungah kan lawm em em e, dam takin awm ang che, kham lian a sai lo, Lusei lal. Kumpinu hnena lehkha thawn ziak hmasa ber a ni a, khatih lai huna hawihhawm taka roreltu Lalber hnena lehkha thawnna chang a hria pawh hi chhuan awm tak a ni. Kuta ziak ngei thuziak hlui vawn that tur hi kan lo nei chau hle mai a, Khamlian lehkha thawn hi Mizo tawnga thuziak kan neih tha pangngai zingah chuan a upa ber a ni tawh hial awm mai e. Chik taka kan thlir chuan Aw leh O a hmang hrang a, thlukna a dah tawh a, ṭina a chhu a, hawrawppui leh hawrawpte a hmang a, thuziak zawm leh zawm loh dan hmang pawh a vawng ve viau a ni. Kumpinu hnena Khamliana lehkhathawn hi Mizo kut chhuak thurotling a ni. Lehkhathawn a nih rual hian thutluang, prose, Ziak kan neih hmasa zinga chhuanawm ber a ni hial awm e. He thuziak hian Mizo thuziak chanchinah hmun pawimawh tak a luah chho reng tawh dawn a ni.